Clear to touch by Vic Ule, hey, when here Mass in Toy Thiang Lim, Eucharist the Pocantia. Hemizung Chang, a poem on a le, a hrilhfiahna, a awmzia. Goshan, Rinna in Hanale a foundation, tak zet an easiate. So to rat Tankan nihi, a Lalhmangaiha. Kling lovin plaglo, lema ila, hang, can to soy te hian. A soy tu ngay po hi, min koi dang lama, ang nang ni ang ay tatu te po. E patian in amal asom che ua, e shia tiam na te, pom te na te, kan ni tlan te nan, patian nena relo te in koltir lokang u. Pale, for pale, tharau thiang lim mingin, amen. Lalpagan patian min mangai tu. Min tlana, min chandam tu rin, ifapa kan lalpai so Krista chu. Kantan, chandam tu ni tu rin, iron tira. Ani chuan in thoi na thiang lim, hei hi min shriat reng nan ti thin ra u, tin min nut chia. Chu in thoi na thiang lim chu shrethiam tur le. Pom thei tur te. Thin lung taka kan zom thei nana min pui zui turin vo in hian. He mas thiang lim in thoi na chung chang hi kan zir ho don ani. Lalpai tharau thiang lima minon lia khua. Shriat thiam na te. Kan lo nei thei na turin min tran pui turin kan han ngen che a. He kan thu soi le ngai thak te hian. Kan thin lunga na han thok sela. Ilama min Hebrew se. Kan lalpai so Krista mingin kan ron di le. Amen. Ropui na chu pale for pale tharau thiang lim hne na omro se. Atira omangin tuna le chatuanin amen. Pale for pale tharau thiang lim mingin amen. Ole pathian mangai na thil thon pe khi anasat em awang hian lali suwa chuan ma sin thon na thiang lim hi min pe a. Nima sela voyeng zat nge he ma sin thoi na thiang lim hi ani na tur ang takakan hlan to ti hi zo na lian tak mitin tena kanin zo tur thil ani ome he ma sin thoi na thiang lim kaltlang hian pathian in mal som na min vur na sat thin zia le min vur adu na sat zia hi Bible hian mun tam taka asoi chang chi ani Catalina-i nena nu marina in larna manga athu soi te hi ngun takin ilo ngai thlang u mitam tak chuan mas chung chang hi kan chiarin kan lo ngai thla to thin mai theye hriat po kan rebel viewin arin oma amai ro chu mas chu lali suwa tur na le thi na hriat reng na thil ti ani ti kan thevin arin oma vantlang in khom sakle ani lovani vantlang in khoma chuan kan buruak te po kang lang dewa amma ero chu e pathian betura kan kalkhom na mundang te po a buruak chu mas thiang lim buruak nen chuan danglam takani ti hi ama sign kan hriat a tha ome he mas thiang lim danglam na takahi he Spanish nu Catalina-i hne na hian nu mari chuan atakin a hriat tira mas in thoina hlan ani lain Catalina-i hne na hian nu mari chuan atakin a hrilhfiahna zelani chumi chung chang chu tun truma kan ngai thak tur hi ani masa chuan eng tak nge mo kan lo ti thin hrethiam turin ngun takin kan ngai thladon nia he testimony hi khovelami an thin lung lalpa ta na hong du zong zong tena chandam na an chan thei nan le lalpa ro pui na na soi chua ani mitam tak pathian ta na in pe pum hlum mi ten Lal Krista an mangai na chu an thin lunga chem al that le a nana soi chua ani tel bokani heng mi te zinga thren khat phei hi chu an kut te manga min chom tura lali suwa khovela ron thlen thin tu te an nia chung mi te chu kan hriat thiam dan tur chuan pui thiam te an ni tin mi tam tak dan angalal Lal Krista taksa le thisen dong heng mi te hi mi tam tak an oma chung mi tena ti tak zeta thinlung taka Lal Krista an lo don thei nana soi kan ni bokani tin heng mi in ser sangte ni velem lo ring tu mi pui zong ten he Eucharist hi thinlung taka an lo poma a hlutna tak an lo hriat thiam thei nan kan soi chuak bok ani
vantirko Gabriel na mari nena pathian rom manna azupuan kut mazan ania chumi kut mazan chuan Catalina-i le atrian te hoka atu kut ropui ser tura in buat sainan in rem le na sagramena kaltumin puithiam nena an vakalani mitam takin in rem le na sagramen an donga an wachanga ngai dam na changin lim takin an hoa Catalina-i ngei po lim takin a hoani amairo chu midang then khat khami zana in rem le na sagramen kalman lem lo hunina adai tot lo awanga kalve man lo naktuk zinga ma sin thoina hlan main ka kalma anga nge ni Eucharistic lim tlak ta ka dong tur chuan he in rem le na sagramen hi naktuk zinga ma sin thoina hlan main ka dok ka kalma yang tia hota te po kha an omve ani ome amairo chu atu ka chuan mastran hun taka Catalina-i kha biak in athlen man lo wangin tlemin atlai dewa awathlen meu chuan archbishop le puithiam dang te kha masin thoina tran tur khan kongan lo zo tran der toni chuda chuan nulahim mari chu ahne na aronin larta a onem le thinlung tidam song song thei khopa omoi hian nu mari chuan heti hian Catalina-i chu ron biani voin hi itan zirlai thatak le tangkai em izir chhuana ni ani dona chu wangin ithil mu le hriat reng hi ngun thluk takin ngai tu angche voina ithil ton zong hi khovel mi te zong hriata ipuang chuak turani ka thinlunga nangma hril tura thu ka pai zong che voina ka hril che anga chu ipuang chuak turani ti in Catalina-i chu a hrilani Catalina-i thinlung chu nu mari o moi lutuk chuan a khoi ngal em ringot maya nima sela chuda chuan a top mai lawangun thluk takin angai thazui ni heti hian a soya ka hriat thei ma saber chu zai pol zai ri moi em mai ral khata tanga zai ri hi ka hria a atiani chu zai pol zai ri chu aron nai tiala chuta ari ala le tial zui boka atia Archbishop chuan mass in thoina chu a hlan tranta chuda chuan kan thria thewangin mass tran na hian Penitential Rite kan tia chu in thoina thiang limber lali suan Calvary a in thoina ti tharle na in thoina hlan tur kan ni awangin tlak taka hlan tur chuan pathian hnena kan sual te ngai damna dila tlak taka ril ru thiang lim thinlung thiang lim ne na pathian mai cham pan tur kan ni awangin sual ngai damna hun hi mastran tira kan nei thin ani hi hei kan thawin rin oma chuda chuan nu mari chuan Catalina-i hnena chuan heti hian aron soitani ngun thluk takin ngai tuala lalpa ilo ti vui to na zonga ngai dam diro ti in Catalina-i chu hrilani chuti chuan he mas thiang lim hi tlak takin i hlan pui thei don nia ti in Catalina-i chu a hrilani Catalina-i ril ruwa chuan pathian khongai na ka omalom nizan loka sual puan na ka kala ka sual te chu ngai damani vek to alom chu wangin tuna hian engwanga ngai dam dil hran pa le ngai nge mo ka ni chuanang le ti na ril ru kha alo nei dewani nima sela nu mari chuan heti hian Catalina-i chu hrilani nizana in rem le na sagramen i kala tanga tun thleng hian lalpa ilati vuilo ti chu in ring chianga mo nizana in rem le na sagramen i kal zo atanga tun hun thleng hian pathian ti vuilo chiang ti in hria emni ti in azotani chuta nu mari vek chuan thilkan hriat tir non lokang che atia tugina big ini pan na konga nangma in motori ron khala truck in a su trap che awanga tongkam moi lo taka i au zui khai la hriam ati ta chatani nu mari chuan chuda chuan Catalina-i chu in thiam lo nei na khat chop chil ngalani khata khan kha truck khal tupa laka khan thil phalna i nei tok lova ril ru thiang lim tok ipulova chu wang chuan i tongkam man po kha amoi tok lovani chu pathian hne na ngai dam dil na thama ingai lovem ni ti in a chu chal ta sak ani nu mari khan chuda chuanin big in iron pan na konga khan ma sin thoi na hlan turin
in buat sai lo bok antile chatani numari chuan Catalina-i kha alo hre chiang em maya athil ti zong kha aron phor chuak ta vek mai si ani chutia masin thoina thianghlim hlan tur chuan enge kan ti ngai kan ti chuan kan hre thewanga in buat sai tur kan ni in thoina thianghlim ber hlan tur chuan kan rilru kan thinlung kan taksa thlengin hey communion fast te pon tia in thoina masin thoina hlan main dar kar khattal chu eile ina in sum tur ti thlengin kan taksa vong thianghlim turin ko hran chuan min du ani chung zonga chuan Catalina-i khan aril ru le thinlung aloin buat sai tok lo zia kha nu mari chuan aron hril chiang ta ani chu wang chuan Catalina-i chu a in chira mak atia pathian ti lom lo na nei lo anga aloin ngai rengo ta pu kha a in thiam lo na sata em mai ni chu wang chuan in mas thianghlim hlan tura mas hlan tu ber archbishop le pui thiam ten kongan ron enge ni kongan ron zo mek lai chuan chutianga nu marina khatia lo hril ta ka kha Catalina-i chu in thiam lo nain a khatani nu mari chuan enga nge ma sin thoina hlan tur hian tlai taka in lo kal le ma taka kal ula trong train tharau thianghlim tran puina dil ula he khovel lungkham te ti kiana a om theinan dil thinang cheu chuti chuan he hun thianghlim le ursun ma sin thoina thianghlim hlan ani chung hian thinlung takin intel ve thei don nia tlai taka lokalin puipun na satli akal ang mai le in buat sai lok na tel mia lo hian enga ngei engtin ngein ron kal thei mai thin ni le hei hi hele kan hun tona ro pui ber pathian chungnung berina ama le kantana aronin hlan na hun ro pui le thianghlim chu kan ser na hun ania ngai hlutna chang po in hreta lo chu ani hi mole ti in numari chuan a chhun zomani chuda Catalina-i in thlashung to lutuk chuan a tok ta pathian hne na ngai dam dil chan tur ka nga tok ti hriatirin ka om atiani khaminia ka ti dik lo te atan mai ni lo nidanga kalo ti sual zong te tan ngai dam ka dil ta atiani pui thiam thu sei zo ma a bik in chung lu tum reng lo te kan zinga hian kan om thinem ma sin thoina thianghlim hlan ani dona in thoina tran ani ma a rilru le thinlung lovin buat saya pathian hne na lo tong trai lok hi kan ti tur ani lain mitam zok hi chuanin tlai lo kan hlawe mo ti tur khopa tlai hian kan kal thin tlatani hei hi ma sin thoina thianghlim ngai hlut tok lo na lan tirna ani ti hi kan hriat a tha ome hema sin thoina thianghlim a tel ve hi a poimo na le a hlutna kan ngai tu ngaim le kan thinlung chu sualna na satak le poi ber mai tena a luak kha chunga ma sin thoina kan lo tel thin na zong awang te hian ngai damna kan mamo ani kan sei to angin khamini kha kut ni ro pui ania ro pui na sak ani don meka tui thianghlim an the zawa pathian hne na ro pui na hlan na hla an sadona chuta chuan kan lalnu chuan Catalina-i hne na chuan ti hian a hrilani athil siam tam tak zinga pakhat ini ti hi pom thlap chungin Trinity thianghlim chu thinlung zongin mangain choi moiro chu ro puina hla chu awahan moi te lul em ngai thate atiani thok le khata chuan Catalina-i chu mun hlataka eng em maya hian om hian a in hreta a pathian lal thut pha ma nge ya chuan dingin a in muni mangai na akhatin pathian mangai na a tuam hlomina oma chuda chuan he tong trai na hi ka soinon ta tlut mai ani tiani chu tong trai na chu enge ni kan ti chuan i ro pui em awangin kan fak che a kan choi moi che a lom thu kan hrila che lalpa pathian van lalpa pa pathian thileng kim ti thei lalpa Isu Krista pathian biram no nang khovel sual phurbo tu nang chau chu i thianghlim nang chau chu lalpa ini a nang chau chu i chungnung bere lalpa Isu Krista ti hla chu kalo sanon tlutani atiani lalpa Isu Krista mel chuan kani na zong hi aron soi nging ani berani atiani Catalina-i chuan
chu wangin heti hian a deal ta ringot mai ni lalpa tharau sual zong laka min chan chuak ang che ka thinlung hi ta ani si a kalalpa Eucharist thatna te chu kalo nei ve theina turin I thamwan na chu min pe ang che chu ti chuan kanun hian ra thabera chu ve theinan pathian tharau thiang hlim min thlak dang lamang che ka chunga hian na han thokla min kai hruai ang che o ka pathian thazo ka nangma rong ka bol theinana ka mamo te min pe ang che ti in a tong trai ta ani chuta ro puina la sakani sakzo ani chuan thuarong bol na tran ani ta a nulahim mari chuan heti hian soiro ati ani lalpa vo in hian I thu ngai thla a ra tam tak chhuwa ka du ani I thu chu ka thinlunga alo tri a alo than len zel nan I tharau thiang lim chu ka thinlung chung ron tleng fai turin ron ti rang che tlak taka ka don thei nan che ka thinlung hi min tlen fai sakang che ti in kan lang nu chuan pathian thuina a soi zong hi ngun thluk takin ngai thla turin ka du che ani pathian thu chu ra chhuwa lovin a kir ngai lo ti hi hrangang che atia ngun taka ingai thlak chuan ingai thlak zong zinga enge mo ber kha nangma a chamanga nileng ini ngai tu zuenga chu chuan inuna hnu ma thatak a hnu chi don ani achang chuan tlar ni khat lek po ani mai thei achang chuan paragraph khat te po ni ma na achang chuan thumal pakhat lek po ani changa omang amai ro chu chang chuan chanchin thapum pui po ingai tu zui chang a omanga thumal khat lek ani chang po omanga nileng in chu thumal thumna chuan I in chi adon ani atiani chu thumal chu inuna iseng lutanga inuna a bet zui to ang tin nu mari chuan a hrilani Catalina-i tong trai tura nu marina a hrilna chana hi pathian thu chu ra chhuwa nei lovina let ngai lo ani ti ani pathian thu chu thunung ania thil ati theya ra chhuwa nei lovin a let ngai lo khandai hriam ton ang ani chu tiang khopa thil ti theile hriam tha chu ani ti kha nu marin Catalina-i hriat ti ra du chu ani kan thewanga chanchin tha kan ngai thak don po in chanchin tha mathaya zia kemo lo chiarang u tia pui thiam in a puan nu khan enge kan ti thin kha chala le muya te kan thinlung zona te cross kan siam thin ani cross sin chiana chu enge entir kan ti chuan hei hi Catholic te po ngei po hian kan ngai to chiang thin lova chu thununga chu ka rilruin ka ngai tu anga ka kain ka puang chuak anga ka thinlunga ka vong rengang tia kanin hriat non tir na le kha thunung kha puan chu ani dona ngai thak mai le lo enge ni lo ngai thak liam mai ta na chiar chu ani lo thinlung le ti tak zeta lo e ta na ron puan chu ani turzia kanin hril hriat non na ania chuwang chuan nu marina he pathian thunung chiar ani dona trong trai na nena Catalina-i alo buat sa hi thil om le ti tu ring tu tena he pathian thunung ani na tur ang taka kan lo don son na ti tur tul em nu marina ti turin alo hrila chu ani tani tuna chuan heta hian ngai thla lo kal ini le voin hian lalpa chu I thinlunga thuron soi turin I du ani ti hril ro ti in nu marina hril zui ani chu lalpa chu a thu ngai thlak le na hun tha min pe ka wang chuan lom thu ka hril ta a atiani kum kha le chen thinlung sak tak ka lo puta wang khan ngai dam ka dil boka tin ka fa te chu mangai na awang le pathian mangai na chhun kha kan ni na turani awang ani lova thu pek ani awang zo ka pathian niama sin thoina atel turan ni thu ka fa thina wangin ngai dam ka dil bokani atiani Catalina-i khan a fa te po kha pathian ni hi chu enge ni kan ser turania pathian in ti turam in ti ani awangin in khom ro mas thiang hlimayan vatel ro tin alo hril thin ani ome amai ro chu atok zo lova danang maya kal kha Catalina-i khan atok zo lo zia ka kha khuna khan choble chilin chiang em mai na ron thre chuak ta a fa te alo hril dan a dik tok lo na a te po khan
pathian hne na chon ngai dam adil ta ani eng wanga ma sin thoi na chon local tur nge kan ni kan ti chon pathian mangai na chun kha kan ni awangte pathian kan mangai awangte hela li su krista kan mangai awanga a in thoi na thianglim hlan pui tura chu a in thoi na thianglim hlana chon ron trom puya ron telve tura kal tur kan ni zia hi kan in shiat non tir angai ani he Eucharist in thoi na hi danang le thupek ani awang chawin kan vakal ngun to tak em atiani Catalina-i chuan chu wang chuan chandam kan ni ngei kha ka ring ani nima sela kan ni kalo nun pui reng silok thil ania chu ta chapa thu chiar te le pui thiam thu soi te chu kalo ngai lem hau lo mai lo nia ka hriat lo wanga kum kha le chen kalo khoral kha pui ka ti in na ka vati te lul em atile no ani ma sin thoina thiang lima abung poimo em mai pakhat chu tuna Catalina-i tena an ngai thlak mek pathian thu rong bol na hi ania chuta tak chuan kha pathian thu rong bol na akha Eucharist rong bol na kan la thlen lo wang khan kha rong bol na poimo ber mai Eucharist thlen dona kan thinlung le kan rilru te lo in buat saina atana hun poimo em mai ani zia kha mitam takhian kan hrelowa khalai kha kan lo ngai tha thina puithiamin thuwa soilai te hian tamzok chu kan mutlu thina ni hi mole amai ro chu helai hi ama spum pui awmzia nei khopa vasera valhan tur chuan apoimo dan anep chuang hau lovani he ko shan le sacrament kalo hriat lo zia te hi o ati vongvong ani khovel thil hriat thiam tuma kan zirna zozai te mit khap kar le karal le theiani zia le kan hring nun hi kum hlun tur ani lo zia te hi ti na ngai to chhuak ani chuti lai kara kan nun na tak chatuan nun na kan nei na tur pathian thu kan ngai saksi lo zia ngai to hian pamhmai ka vati te lul em chuti chung si chuan mi changkanga kan la in chiar ta si a atiani khowela changkanga tunlai a phei chuan Mizoram helai India ram kil khor ber tang po in khovel changkan na zong hi kan lo mang ve thei to ani man ro thaber ber kan manga changkang kan in tia thom noa po e khovela a changkang ber berin kan ramaron thleng ve to a engkim hi an nei fa te tan chuan mu tur om to ani chuda chuanin pon lam le helai khovel thila ro pui tok kan in tia tam tak chuan hei hi kan du tok mai thin amai ro chu har satna alo thlena pathian tel lova engma kan ni lo zia kan an hriat chua meu hi chuan hriat thiam na kan nei ta thin chawani amai ro chu har satna a ben har kher ngai mi hring ni hi mi puitling ni na ani chi em chu kan in zo na tur thil ania chu wang chuan changkan na kan te na te hi fin na atang te hriat na atang te hian kan in te tur ani a mi na hriat tama wangot hian mi fing ani lova mi ina athiam tama wangot hian fin na achar kher lo ani kan Bible ina fin na bul chu enge nia asoi kan ti chuan pathian tri hi ani pathian tri hi fin na zong bul ani alo ti ani chu wang chuan helai Catalina-i na tunlaia changkang kan lo in ti em na kara kan nun na nar per pathian thu kan lo ngai tha sia hi chu kan lo van fing lo tak em tia asoi hi adik chi ani ole chuta adot le engange kan lu kan ti chon hlan na hun alo thleng ta a nulahim mari chon heti hian asoi zo asoi turin Catalina-i chu hril le ta ani he tong trai na hi an soi dun ta a lalpa kan i na zong nen kan nei zong le ka thei na zong nen ni kuta ka in kol ti re kan hi na ang tok te hian lalpa han than len ti rang che ifa pazara min thak dang lam la pathian thiling kim ti thei ka chung te le ka thatna tura thok tu te ka benefactor te antia min pui tu zong te ti na mai ani a kan rong bol na min troi om tu te kan again min do tu te le kan tong try sak na min ngen tu zong te tan karon dil sake ka thinlung hi leya pha thlap ang mai tlomin min siam sak langin
an tan kal a ol sam zok nan ti in hlan na dona chuan thinlung in pha niam takin pathian hnena ain hlan ani hei hi mi thianghlim te tong trai dan ania in zawa hian hetianga tong trai ve thin turin ka du cheu ani ti in nu mari chuan a hril zui ani hlan na hun kan thlen hian kan hlan du zong zong te eng kim mai kan thinlung mol tu zong zong te hel kam kan nei zong zong ate hi pathian hnena kan hlan na hun ania chuwang chuan hlan na hun po hi lo hoi mai na hun ani lo min thilan ron hlana then khat chuan mu nom thlirin kan lo thlir deuh mai te po ani theie amai ro chu hi kan ti dan tur ani lowa ma sin thona thianghlim tlak taka kan tel du ani chuan hlan na lai hlan na kan hlan hun lai te hian kan thinlungin engkim mai kan thinlunga kan vei zong zong te kan dil du zong zong te pathian hnena kan lom thu thlengin kan hlan tur ani ama saberin hei hilali suan cross a tur lai khan atong trai dan ani atiani chu helei thorim na hmuna hian an har sat na ten a wai ri lutuk lo nan le an tan ke pen ol sam zok nan I thinlung chu le pha ang thlapot tlomin puang che kum ege mo zat nuwa chuan kami thianglim ngai nat em mai Jos Maria na tong trai na bu man thin chu ka chiara ti ani chu tong trai na bu a chuan nulahim marin tong trai dan turamin hriat tir ang tong trai na chu ka zumuwa he kami thianglim ngai nat em mai hian he tong trai na mang hian nu thianglim chu alo tilom em ani ma na le ati ani chu nu marina tong trai dan na zirtir Catalina-i hlanna an hlan dona a tong trai pui na kha Catalina-i na ang ami thianglim ngai nat em mai na ale khabuzi a khan kha tong trai na khalo chuang reng ani chumale thok le khata chuan chu cathedral chunga omzong zong te kianga tang chuan kalamhu ngai reng lo mi tu te emo an lo ding chuak ta mayati adang an ron lan bel zela reilo te a chuan chu cathedral chu mi la thalai tak chuan an khatta ati ani thuam war vek in belin big in laita kalna kong lam chu ron nain mai cham lam chu an panta ani nu mari chon en chiang ro heng te hi helaya omzong te veng tu angel te an ni hi makti nain ka khata te ni achan chu heng mi te hi mel that na men lo tak mai in an mela tha in an moi lom tlat mai ne te ni han en mai po hian suang tu thiam phak bakin an mel kha a eng ani an mela that em awang chuan mei che mel lam an pol lek hloma nima sela an tak sapian manga ero chuan mi pa tak mai an ni loi sia an ke te chuan le si hau lova atol hian an tol ni berina hriat ani ati ani chu kong zo zet chu mu aman hlain awan ro pui te lul em nu mari chuan heng mi te hi helaya ma sin thoina thianghlim hlan tura local khom mitam takte tana dil saktu te ho veng tu angel te anni hein thoina hra thiama piang chuan lalpa hnen hlan tur an nei bik thrin ani atiani tun huna hian imang an na te I tur na zong te I beisei na te le I lim na te I lungai na te I du na le I tum na te I machop zong te chu lalpa hnen a hlanang che ati ta chi ani tuna angel thianghlim I hmu te hi helaya mas in thoina thianghlim hlutna le ro puina hria local te ho veng tu angel te annia mas in thoina thianghlim hlutna hria te chuan hlan turan nei veka wangin chung thil hlan te chu pathian hnen hlan tura an kal chu an hlima an loma an mela po hlim mel alan chian em hi an hnunga I hmu vantir ko leilam ena hlim mel po pu lei theilo wa kong ron zo ve tu te so chu helai an du wang renga local po ni lo ti luina awanga local te ho veng tu angel te an nia an ven mi hring te hian helai hmuna ma san ron tel na chan chu danina phut wang chau te ani awangin hlan tur engma an ron ken velo wangin heng angel te hi lungain an kunani atiani an ma ni tong trai na bak engma hlan tur an ken ve silo wangin
an lungai ni ti thu mari chuan a hrilani iveng tu van tir ko hi ti lungai ngai su ang che pathian chu thil tam tak dil ro misualte in lamlet nante khovela remna le muanna a nante in chung ko tante iveng te tante le trong trai sak dil tu che zong zong tante po dil mol ro nima sela nangma tan mai ni lovin midang te tan dil sak molang cheti in mani ma sial tak ni lo thil phal tak midang te mangai chunga trong trai turin le dil turin nu mari chon Catalina-i chu afui molani pathian lom zong ber thil hlan chu nangma haral thil hlan anga in hlan na kha ani isuana ron kalhuna ama thil ti theina manga athak danglam theinan che pa pathian hne na chuan eng thil nge mok hlan thei kan nei reng le isual bak engma hlan turi nei lowani lali suwa thatna zara nangma in hlan khan pa lom zong ber alo ni thina ni atiani chu angel te thil hlan lan tura kong an zo lai chu amoin aro pui em awang chuan thil dang ne na han khai khin rual hi ani lova heng van mi te mai cham ma an va thlen chuan then khat an kuna then khat mai cham ma a an bok khup boka an chalten leya silo chau hlomani chutia mai cham ma an va thlen chuan ka hmu phak ba ka an liam le ta vekati in Catalina-i chuan a soidi thilpek chunga tong traina bishop in a soizo chuan mi puiten thianglim ti in an zai dual maya ni chuana atanga atlak na thleng po in nam tin zinga ka hming chu aro pui sia muntina ka hming chu aro pui sia muntina ka hming atan rimtui hlan ani thil hlan thianglim nen nam tin zinga ka hming aro pui sia ti ziak malakia le khabu bungkhat chang song pakhat na kha nu mari chuan Catalina-i chu a hriat non ti rani thok le khata maslan tuber nunga zong te chu an lo bo duak maya Archbishop velam nunglam sia chuan angel te chu apai wat zong in rin tlara thalian tak te le thanei velo te po an lo in tlar chuk mai ni a ma mi te angkhan heng angel te hi pui thiam te le altar server te hak angkor fual thol deuh tak hi an haveka an zawai chuan thing in an kutte an malama an sui veka za takin an kun ani rimoi ngai thak nuam em mai hi alo ria angel te chu biak in a in thoina hlan tura local khom mi pui te zong zinga chuan an ni rual chuan an lo zai ve a ari chu awahan moi te lul em chuta changle wine mal som na hun consecration kan ti mai Eucharist in thoina kan ti he mass in thoina thianglim ko shanina liturgy ati chu in thoina ursun bera poa ahun ursun lai bera chu an thleng don ta ani thil maka zonga ro pui ber le du omber changle wine mal som na hun chu alo thleng ta a Archbishop dinglama ve thung chuan mi pui tam takhi apai wat zong in tlar hian an lo ding ve thunga nichina kan soi kha ve lama ani an thuam chu angel te in bel ang tho hi anin na a rong chi sang an hathunga an mel te po a engin lim mel takin an lang vekani an kumpo in rual tlang tak angina lang tlat mai kha angai na ka shabik lo khop mai atiani Catalina-i chuan sang mi te kum in rual tlang vek ang mai an lang kha makkatia mai thuang vok le vun chuar le mu nuam lo pu pakhat ma anam lo an ni po chu an thing thi veka thianglim tin an lo zai ve mek bokani kan lal nu chuan heti hian Catalina-i chu hrilta ani heng mi te hi mi thianglim pathian mel muwa pathian hne na om to te an ni an zinga hian I chung khat leina hnai te po an omani ti in a hrilta a nu mari chu Catalina-i chuan a va en chuan Archbishop dinglama atlar hnung chi om vela chuan alo thing thi ve a thing thit na chu tlem hian a kang dewa thil lang tlang sakhal mel tak si eng wo maya hian alo thing thi ani ani chuan mass hlan tu celebrant kan tia mass hlan tu hi celebrant tia soyan ni thin ani puithiam pakhat ai tamina mass an hlan rol chuan a hlan tu ber kha main celebrant an tia
chumi chu archbishop ani za takin nu mari chuan lo thlir ani chumole lali so hring tu nu khan chu archbishop puithiam in thoina hlan tu chu za takin alo thlir ani chu ta tang chuan ngoi reng hian ka thinlunga thu aron sai zui ani atiani engtinge nu mari nati archbishop nunga thing thiam in mu hian makti nei na tuam cheni tiro hei ani dan tura ni chi asi ani ka fapa hian min hmangai em rol hian heng puithiam te hnena he thil makti theina thil ti theina le chanvo hi ke hi min pe ve miau lo ani atiani lali so khana nu hnena khan heng puithiam ho chanvo he in thoina hlan theina chanvo le thil ti theina thu nei na hi a pe ve tlat lo hemi awang hian puithiam te hi ka za ema he thilmak an mani kaltlanga tia a oma wang hian ani an hnunga ka thing thit ve ni atiani nu mari chuan Mother Teresa ka hre chuaka in lo hre ve to emo heti hian a soi ani Mother Teresa chuan vantir ko le puithiam hi ka hma a ding dun sela vantir ko chu ni lovin puithiam chu chibai ka bu masa zo kang atiani a chan chu nu marina a soi ang tho hi ani Mother Teresa po khan puithiam hlutna chu a mu chiang khop mai chu wangin ania puithiam zonga puithiam lal Pope John Paul pahni na hunlaya dam kha ania Pope John Paul anen po khan thian thatak an ni nge ni tin Pope te mai lo bishop te le puithiam dang te po Mother Teresa khan za takin alo tri na ni lalpa pathian hian puithiam te aduan dan hi alo waza om tak em heti taka za om an ni hi hrelo tu tam tak anom rol hian puithiam te zinga po hian an din mun za om na hre tak tak hi an lo om ve reng mai alo ni si atiani puithiam te zinga po an din mun hlutzia le ropuizia hrelo le hrechel hi an lo om ve ni chumole mai cham ma chon mitam tak chunglama ban phar chho hi an lo langa nulahim mari chon heng mi te hi purgatory tharau om mek I trong trai sakna ngak tu te an ni atiani chung chu khoilama mon om mai cham ma a chuan mitam tak chunglama ban phar chho hian oma chung chu purgatory tlen fai na kaltlang mek te an ni an ma ni tan an trong trai thei to silo wangin an tan hian bang lovin trong trai thinang che tin nu marina shrila itan po bang lovin an trong trai thina ni I trong trai na hi ani he an tan na munata chua zalen thei tu ra chuni pathian mel muwa chatuan limna an chan ve thei nan tuna chuani muta heta hian ka om reng thina ni mi te chuan biak zin hunte hei pilgrimage kan tia sa khuana awanga an zin hunte mangin mi te hnena ka inlar na munte an tlo thin he an thil ti hi thatak ani achan chu heng munte an tlo hian khongai na men lo an chan pha thin ani nima sela heng ka inlar na mun zonga te ai ma hian helai mun mas thiang lim hlan na hi ka mai ngai lova ka om chil reng thin ani Eucharistic hlan ani na mun mai cham ma a chuan thing in mu tur ka om reng thin ani ti in a hrilani tin tabernacle bula hian angel rol te kianga ka om reng thina a chan chu ka fapa le ka lalpa chu ka thla thlam ngai lo ani atiani thiang lim tia zai rol laya nu mari mel du om le thiang lim em mai le midang te kut suyam mel eng mu nuam em mai han mu chu van rama om ang hian ka in ria atiani chuta chuan mi then khat an ngai to na te lo wak bovin then khat chu mai chama thil thleng ngai sak lek lovin an lo ti in an lo la in be thei cheu ani chumale pathen khat chu an kut kuang ko in an ding boka kut kuang ko ading hi meichia ain mi pan tam jok tlang pui ani ti ani kut kuang ko adin te hei catholic ko sana chuan posture kan tia hei kan din dan le kan taksa kanin ken dan shim hi apoimo kan ti thina crossin chia na te po kan siama tong trai lai chuan malama kut te kan suya kan lalpa tong trai na kan soi lai phei chuan ban te kan phar thina ni heng zong hian awmzia nei veka amai ro chu he
Mas thiang lema po ahun ursun le poimo lai bermaya pathen khat kut kuang ko alo ding hi alo om thei nia mo le te ni chu mak ati ni in kuang ko hian enge a entir kan ti thina puithiam pakhat chuan katel velo kathlir mai ni ti na ti thina ni ti hian hete kut kuang ko kan lo din hi chuanin ta hen katel velo khonge kan thlir te ang kan ti na ni tlang pu ani te ni chu wangania nu mari chuan mi pa hi pathian ma a thing thi a kut suya thu noi rol taka akun lai hi mi pat lai berani heti hun lai aya apa hun hi om lo ati ani inti pa na kan hanti mi pa kan ni na takate hi tam takhian kan threthiam lowa midang te ne chiate midang te ne theile chak nia in hriat na te hi mi pa na takemo ti tlat te hi om theya midang te ta na thil thati ngot po kha mi pa na tak ala tling zo lawa nu mari ngaya chuan mi pa te kan pa hun lai ber chu pathian ma kut suya thing thria in ngai tlom taka kan kun lai hi mi pa te kan mi pat hun lai ber ani ti tlat mai ni chu chu enge kan ti chuan mi pa chu a fing tur ani a fin chuan pathian a lau na chang a hre tur ani pathian lau na chang le za na chang le tri na chang a hriat chuan pathian ma a kun tur ani chumi alan na chu khoya nge kan ti chuan pathian ma kut suya in ngai tlom taka thing thria a song trai lai kha ani tatani nu mari hian a soidik lein ka hria chuta main celebrant chuan mal som na tong trai na chu an cham ta a ama chu papa ngai ve tak mai hi ani na a chuti hun lai chuan aron thang ta a atiani aron lian tatlat mai ni van lam eng na satak mai avar le a eng rong pol hian aron hual ta vel boka eng chu na sap em awang chuan a kim tlang po chu ka mu zui thei ta lova atiani nima sela chu changa choi san lai chuan kut hi ka wa mu theya chu kut chuan hliam huam ma lian tak mai hi alo nei reng maya chu hliam huam ma atang chuan eng na satak mai hi lo chuak bokani lali so nge chu lo ni reng maya ama nge chuan mas hlan tu taksa chu alo tuam vek mai alo nia chu ta le chu chang chu aron lian ta tual tuala chu chang nge maya chuan lali suam mel chu alo lang ta ni hril hran pa po ngai lo chuan kalu chu ka kuna chi bai buk du na ka nei chop chil ta mai reng ani nima sela nula him mari chuan kun hniam su kun lo turin min hril tlat maya tiani dak chuak la ama chu en la ngai tu aziro ama nen chuan in en ula fatima tong trai na chu soyang che lalpa ka ring che a ka bia che a nangma chuan ka in ngata ka hmangaya che nang ring lo le belo che a nangma in ngat lova hmangai lo tu che tan ngai dam na le za ngai na karon di le ti in tong trai ro tin nu mari chuan a hrilani tura chuan amma I hmangai zia chu hril to ro le anti zuya chuti chuan lalte lal chu chibai bu kang che min ti ani atiani ka hmangai thu ka hril chuan chu changa a mel lo lang chuan mi pui chu ti zo zai pung khom zinga chuan keima chau min ron en ni mai hian a lang ani nima sela hei hi hmangai na nena mitina mi a endan alo ni reng ani ti ka hrethiam zui ta a atiani mi kan endan hi hmangai na atel le tel lo chu mit menga hian a danglam thin ti a soina ani van mi puite le angel te zong zong po ina anti danin ke po chuan ka chalin le si khlenga hniamin ama chibai buk chuan ka kun ta ani atiani begina chibai buk kan kun te hi kan uluk lo deuh thin chu ani lo mo te ro lalpa pathian fapa lal krista nge chu a omani ti hrengreng chunga du da le engeni uluk lo tak mai kan han kun thin te hi chu I pathian omna ma pathian ma akun oma moi hi kan ni lo thin ani henga po hian in siam thatna tur kan nei reng mai a lo ni chu second khat chung vel chulali son mas hlan tu archbishop taksa a om si khan kha changa a om tel thei kha makti na ka han nei thuta chutia chang a omna thlenga a handa chuan ama a alen dan pa nga khan alen le ta ani ama pui thiamina
chang a choi sana alo lian ta vak kha thenga a han da le che khan alen dan pa ngai a azom le ta ni chu kamit tuet la a kadang zo lo atiani ka thin lung chu mak ti nai na khatani chuta wine mal som na tong trai na chu archbishop chuan an cham le ta a vana chuan trek hin a men lo tak mai hian ron tla a khopui da chu arita dur maya mai cham chung zone a eng mak tak bak chu engkim mai chu athim tamup mai ni atiani thok le khata chu enga chuan lali suwa khen be hi ka han muwa aluo chin a om thleng hi alang thei ani chu ama an khen be na thing cross campaign lai chu kut chak mel em hian alo dom tat maya he eng mak tak maya hian eng dang te tak te thu ro anga lang hi aron langa chu biak in chunga chuan a thlok kwal ta a atopa chuan lali suwa ron langa archbishop chunga chuan a futa ani archbishop a chuan lali suwa chu ka hmu ti ka in hriat na chan chu aruang am lian tak mai le asam sei niang mai atang chuan ani ti ka hriani atiani nima sela a mele ro chu ka hmu thei hau lo thung achunga chuan lali suwa khen be achu ka han hmuwa alu chu ding lama a thlebam maya ataksa thi nuang mai le aban le ati sapem na satak te chu ka han hmu thei ani anak ding lama chuan hliam hi aneya chu a hliam atang chuan thi sen hi ve lama aron chik chuaka ding lama ve thung chuan tuini om tak hi aron chik chuak bokani thil mak tak chuani ring to kal khom te chunga chuan eng na satak mai hi ron pe chuaka chalice kanti he wine no lali suana zanre nunga wine a thlit chuana no khami chalice chunga thi sen luang lut zat zozai chu mak kavati te lul em atiani akhat liamanga mai cham zong a chuan thi sen a kai nuang mai don ani ti kalo ngai tu ani nima sela farkhat po abochin ei lo thung si chudi lai chuan nulahim mari chuan heti hian min shrila hi thil maka zonga mak ber mai ani ka hril to che angin lalpa chu hun le hmunin a khuwa khir ve to lova chang le wine mal soma a om lai hian kal khom zong te chu Calvary lali suwa thi na hmuna chuan hruai ki ran ni atiani tu mitin nge chu thil chu hmu theiang le nima sela kan zawai chuan lali suwa an khen be a thi na hmuna chuan hruai ki rin kanom theu thung si ani chuan pa hne na chuan ngai dam min dil saka ama ti hlung tu te tan mai ni lovin kan zawai kan sual te ngai dam ani theinan adilani kapa anni hingai da mangche an thil ti hi an hrelavani ti in atong trai kha chumini atang chuan mi ten mi a amin chhiar le chhiar lo lam ka ngai tu to ngai lo kan lalpan he hun tha min pe khi bo pel hau lova thin lung tak le hriat na zong ne na an nun chu pui theina na thing thria khun khan taka ama chu be thin turin ka hril ta thina ni tiani mi te kha a hrila mi in ipei mai mange heng te chu kan hriat nuwa lom te pot lo ti te pon omang i thu soi hi thu loi lo mai ni lo ti te pon omang then khat chuan i a mai e i soi pei mai e ti te pon lo omang amai ro chu khami chin kha chu Catalina-i khan mi te ngai dan kha a beng khon to lova kha athil mu le hriata kha ro puya ti ema wangin mi ten mi a lo ruat pha don po ni se soi hi ka thul pha ta chuang lovani atiani chuta lalpa tong trai na soi hun alo thlenga avoi khat nan kan lalpa chu aron tong chuak ta a ati ama zong kan nu marin anne na thu soya ama ro chu lalpa tong trai na han soi don me chuan lali suan anne na thu aron soi ta ani ithin lungchung ril beratanga he tong trai na hi soi turin ka du che ani inuna itana thil thalo le du om lo ber lo ti tu te khangai tu chuak la i oma pomin hei hi hrilang che lali suam mingin ka ngai dam che a thlamuan na tak chu neyang che keipo in lali suam mingin ingai dam na karon di le thlamuan na chu nei ve ka du e chu mi chuan thlamuan na tak chu chang tlak ani chuan a changanga zalen na tak nei to ang ama ero chu mi chuan chu thlamuan na dong thei din huna ading lo ani chuan chu thlamuan na chu in hne na aron let le don ani nima sela
chu thlamuan na dong tur le midang te ngai dam tura I in pe lo ani chuan chu thlamuan na chu dong turin ka du ri lo che ani I thil tia hian phim khur leng che lalpa tong traina chuan kan chunga poi khoi tu te kan ngai dam angin kan poi khoi te ngai damang che ti in I soi thin kha mi then khatin an soi anga ngai dam to po theihil zui I in huam lo ani chuan pathian ngai dam na I chan tur china khan ram ri kham don ti na ani ka ngai dam thei ang chin che hian min ngai dam vela ti in idila apak idil lo ani atiani lalpa chuan kan lalpa kan lo ti nat na sat tur zia ka ngai tu a na ka ti zia chu soi fi rual ani lo midang te laka kan lung oi lo na te ngai dan kan lo siam lok na sat luat na te thil thleng kan lak nat luat na te awanga ma ni kan lo in ti nat vak thin zia te ka ngai tu a ka thin lung chung ril bera tangin ka ngai dama tin engtiklai emwa midang thin lung ka lo hliam to na zong zonga ngai dam ka dil ngal bokani lalpa thamon na chu ka nei ve thei nan chuta maslan tu chuan pathian hne na ngen na siamin thamon na le in pum khat na chumin peng che anti te te a chuta mi pui hne na chuan lalpa thamon na chu in za hne na omro se anti che chuan lalpa chuan min ron pom vong mai ni hen ka hre thei ni atiani ama nge chu ani min ron kwa tu chu achan chu ti huna chuan midang ka huat na zong chu kalo ngai damin kalo dam tak wang ani ti kha a hriat ani chuda chuan communion don huna lo thleng ta a nulahim mari chuan heti hian min hrilani tun hun hi he communion in hne na ron thlen tu pui thiam te ta na I dil sak hun ani ti in ka soi zo a hian I soi don nia ti in Catalina-i chu a hrila lalpa anni chu puila malsom la ti thiang lim la mangai tlat la an ma mo te phusuk sak la I mangai na chuan tuam hlom tlatang che khovel puma pui thiam te hian lalpa hne na hlan thiang lim to tharau zong te tan an tong trai thina ni ti hi theihil suang che he hun hi an ta na in tong trai sak na hun turani keini mi pui te hian kan pui thiam te laka hian phut le du tam tak kan nei rual hian an tan hian kan tong trai tam tok thin lo ti hi kan in hriat atula mi hring an nia voi tam tak khohar le mal ngoi in hriat na te an nei thin heng te hian pui thiam te atuam thin thu hi kan hre thiam phalo thin ome pui thiam te an mi hrin na a chuan mi pui zinga mi te ang bok an ni ti hi kan hriat thiam alo ngai khop mai alo ni a ngai sak le ngai ven te hi an ma mo ani kan pui thiam te hian lali suan hne na in hlana in ser thiang lim kan ta na an nun pumin an in pe a chu wangin an ni hian kan laka tang hian ngai sakna an ma mo a an phu bok ani lalpana en kol tura ada mi pui te chu an pui thiam te ta na tong trai thin turin min du bok ani kan tharau chandam nan min pui tu pui thiam te min pe tu lalpa thil ti ro pui zia hi engtik nia emo chuan kan la hre thiam ve ma na mi te chuan communion dong tur chuan an thut mun chuan chua san tran ta a chuta tak chuan in ton na ro pui ber mai chu lo thleng don ta ani lalpa chuan ngak lok te thil engemaw hre turin ka du che ani min ti lai mek chuan chung lama tanga nor tu engemaw hian nu pakhat pui thiam kuta tanga ale communion dong tur che lam chumin hoitir tlat maya atia chutia pui thiamin aka a communion na zuda che chuan eng moi tak mai hi aron chuaka chu mi chu apumin aron ti eng ta vek mai ani a hnung lama tanga ron hual tanin adara zo pheya kal hual zelin alu chung zona chuan a chhota ani lalpa chuan hei hi mi in thinlung thiang hlim taka min dona ama lo lom ka phur thin zia le ka lom thin dan chu ani ati ani lalpa oki chu a hlimin a lom ani ti hai rual ani lova ka thian pakhat communion dong zo a thut mun pana akal engin hual vel ka mu chuan mak ti na in ka khatani ati ani communion ala le suwa kan don na chu ruai ro pui ani thei reng laya kan sual lian le te tak te ne na kan pan tlat thin hi
avapoi thin te lul em voi tam tak chu pui thiam om rem chan lo awanga in rem le na sacrament kal lo thin kan ni te chuan lama kan mang fo thin kan har sat na chu sual puana ni lovin tluk le kan ol sam lot na hian ani party na kal turin mei chia ten beauty parlor an pan masange ngei angte mi paten an luan me masak tir nge ang hian communion dong tur hian in then thiang lim ngei hi kan ti tur le kan bat ania hemi tur hian hun kan in siam ve po apoimo in a tha hle ani kan thin lunga thil tri biom pui mai pai chunga lalpa chu don lo itum sam ang u chuti communion dong tur ka kal lai chuan lali suan zanre nung ka ki lai kha kami te ne na kanin po na thu ber chum ania chuti hun lai tak chuan mihring te mit mua thil eng moi ber ni turin mangai na saltanga ka in siamani ti in min hrilani atiani Eucharist suka dina khovel to thlengin in hne na ka omdu awangin fasha in ka kalsan lo cheu kanun na hial ai po ka mangai te in nisia atiani Catalina-i chuan chumi tuma ka Eucharist don chu atuina dang tatlat mai atiani thisen le min hual vel tu berorim ang mai hinin ka hria ammangai na chuan min ron luak kha awangin dan rual lovin ka bianga mitui luang hialani atiani chutia ka thut mun ka thlen nuwa tong trai tura ka thing thit lai chuan lalpa chuan ngai thla turim ron hril le a ka beng ka han chit chuan ka kiang loka thu nu pakhat tong trai na chu ka hre phata a atiani heti hian lo tong trai ni lalpa thlato palo thleng le ta a in lu man le ka fa te sikul fee ka la pe thei bok si lova enge mo chu min ti sakanga yani ka pasalin heti em azua in te hi sim turin pui ta che ka tur thei to ngang lovani ka fa pate berla athiam thei lo na samai sia hei abe non le nge ngai dona exam la chu anai to sia ipui na tel lo chu na hlotling zo lowang kan then omnu la hi ka ngai thei to lo in son mai turin tir te lalpa ti na lo tong trai bor mai ne te ani lali so chuan a tong trai na chui lo hria em voi khat po ke hi min mangai thua soi reng lo ati ani ama choi san ka du awanga ka pathian na an hne na karon thlena wang hian voi khat ma lom thumin hril hek lo voi khat ma lalpa ka lome ati chin reng lo ani dil na hlirina khatani nima sela ani chau hi ni lovin min dong tura local zong deuh tho hi hetiang hi an ni ati tlat mai lalpan mangai na wangin ka thia ka thole to bok mangai na wangin in zawai hian ka ngak chewa mangai na in kianga ka om rengani nima sela nangni ero chuan in mangai na ka thlak hlel zia hi in shelova in mangai na ngenin ka ding rengani ti in lalpana shrilani ama mangai tu mai po ni lo mangai na ngei chuan kan mangai na ngenin kan ma adingani chumole chutia mas hlan tu ina mal som na thu acham don lai chuan nu mari chuan heti hian min hrilani ngun takin ngai thlaro cross chin chiana siam satlia lo khan iti than eng chin chiana emo khalo mangang che tun hi pui thiam mal som na idon nun berpo ani mai theiania helai I chu sang lai nge hian I thi don lo I hre si lo pui thiam dang hne na tanga mal som na idon le don lo po I hre lo so kut pathian hne na hlan thiang lim to ngei son Trinity thiang lim mingin mal som na a hlan che ani chu wangin cross sin chiana chu idam chunga I siam nun ber tur ang hrimin za le khun khan takin siamang che hret thiam tok lo na awang le ni tin mas hlan na I tel thin lo awanga in chan na hi na satakani atiani nu mari chuan inga nge lalpa mal som na men lo chu dong turin zinga hian dar kar chan ve lekin in tho ma mai lo chu thil har salua em ni le ni tinin kal thei lo ni po in kar khata ni emo ni thum tal pathian ni ba ka hian ma sa hian han tel thin te u ti in nu mari chuan Catalina-i kaltlangin min fuin min nge na ni min som renga ni
mitam takhian har satna te thamte te chuan lam hian pathian ni ma sin thoina te an tel lo le mai thin mi then khat ve thung ero chuan an fa te me po chuan lama mangdu lovin ma sa te an nu pain anin kal choka nu berin in lama fa te en kolangai po in nu beralo vocal masa a pa berin ma sa lo vatela anu mas le nu bera vatel vele thunga chuti line pa berin fa te lo en kol ve thunga chuti nga in kal chok khopa mas thiang hlim ngai poimo te an om lai chuan mi then khat ve thunge ro chuan na te anin dap chopa helai hen na lo om da mi lo mo ti in anin dap chopa chuta chuan chuan lam tu reng mo lo om chuan huai take ti ni om fashanin chuan lama mangin mas in thoina thiang hlima tel lo na chana chu an mang thin ani chu a uyama pathian ina kan hne na a pathian na aron thlen na man ruwa he ma sin thoina thiang lim hi kan ngai poimo in a hlutna hi kan thinlung takin kan hret tur ani chutia mas chu zo ani tak nu chuan heti hian nu mari chuan Catalina-i hrille ta ni ho turin man mosu alati ma sin thoina thiang lim hlan zo ani hian tamzok chuan kan ding hlota kan chok nal mai thin ani hitiro ma se nu mari chuan man mosu atiani ka kianga hian thumuang ri la keipo in ikianga om ka du'a I lo don tak Eucharistic lalpa Isu Krista chu akianga la thulok ri ro tin a hrilani no pan lai khan communion thiang lim don zo minute nga atanga minute som chung vel chu lalpan min la om pui thin ti kha an soi thina ti ani Catalina-i chuan chu anopan lai chuan ti hian an lo hril thin ani communion I vadon khan lali so chu I hne na oma amai ro chu engtia rei nge om pui che ti zo na khan lo nei thin ani omen no pan lain ma se channa adon thina chu minute nga atanga minute som vel chu I hne na lali so chu om thin ti kha channa adon thin kha ania chuta chuan Catalina-i chuan remchanga la in lalpa Isu chu zo na zo ta chatani khonge chu tiang chuan min hril thina lalpa engchen hinge ka hne na hiani om reng le tin azot tani anu asoile danin Catalina-i chuan lalpa Isu na kha mi truma ka zo na min chan dan ka ngai to le thian kha zo na ka zo trum khan lali su kha anui chu za le om mangi o ti ka ngai tu ani ti ani ti hian lalpa na lo chang ani kei min ngai saka ka hne na thu te soya I thinlunga ka om chung chuan I hne na ka om renga sin tin min chang ani ti ani nangma zo khian alom min kalsan thin mas bana chuan pathian ni ser in ti takin min kalsana ka ti tur ka zo ta ka free ta ka zalen ta alom min phuar tu dan min phuar tu chu ka vati fam kim ta a voina tan chuan ka zalen ta ti ni om takin ma sin thoina thiang lim hlan na mun begin atang chuan eng thol fashanin in kal chuaka keima hi min shazui thin lowalom atina ani itan chuan ti tur zo dera min kalsan dai thin zo kani in chung konuna po telve zui ka tu a amai ro chu nang nei chuan in ina in lu na ate min som lut zui si lo pathian nia tal po in ina leng turin min som ngai lo chu ani hi tin la li so chuan Catalina-i chu hrilani mas thiang hlim chu kanun cross ka hlan na ti thar le na ania kanun na le thi sen tel lovin pa hnen thleng turin enge chuan turin nei sual le she om na mai lo chu engma in nei lo tin la li so na hril zui ani chu wangin unaw te u angel te le vantir ko chungnung ber te poina anin chom nun na na andon ve theilo lali so Krista taksa le thisen dong tu te kan nia chu wang chuan he thil ro puilu tu pathian nun na chang kan don thina hi ngaya kan nei mai turani lova kan ngai hlu in he kan nun na lai mu kan rin na in nga na ani ti hi kan shareng turani chu wangin tun truma kan mas thiang lim chung changa kan thungai thlak zong te
ngun thluk takin ngai to ila tun ma mas thiang lim kan lo ngai poimo tok lo thin na ate pathian ngai dam na te dilin tun lockdown chungin abik takin khovel puma he huna hian masin thoina hlan thei lovin Catholic mi te kan omani mitam zok chuan lalpa isua kan don chak na kan nei po hi kan lo hlo then to mai theye amai ro chu mitam takin he huna hian kan lalpa isua Krista taksa le thisen chu donga he pathian nun na chang hian kan tharau chu chom nunga tinunga nun na peya min chom tur hian thalel emin kan thlir reng ani chu thei hil lova he mas thiang lim in thoina hlutna le ani na ang taka kan thei hun masabera pathian in rem aruat huna masin thoina thiang lim chu ani na ang taka kan hlan theina turin tuna tang hian pathian hna in hlanela kan suanga le kan tlin lo na te po keima ni kan thinlung le kan rilru te lovin buat sain lalpa chu toka ama ne na in pol na tak nei tur chuan kan thinlung le kan rilru kan taksa te ilovin buat sayang u